Tun tumah hian Pi Mary Khawzawl ami sermon kan ngaithla leh thei dawn a, hei a vawi thumna tur a ni dawn a, lo awm hle mai a, a link hi tam thei ang ber lo share turin ngaithlatute kan ngen cheu a. Tilai chuan engemaw mai mai thu mai mai pawh kan ngaithla tam pe a, Pathian thute hi kan hnual suat deuh emaw nuk tih chang te ka nei ve thin a. Chu chu kan sawi ve lawk a nih chu. A leh tikhan hun han la chho la. Umm. Le hei zaninah i khawvelah hian a hlu ber chu chatuana nunna a ni a. Kan khawvel dam chhung ni te hi chu ral hun nei te kan ni a, thih hun nei te kan ni a. Maherawh chu he khawvel piah lam rama chatuana kan nunna tur hi a pawimawh zawk avangin Kan thei ang angin zainah hian Lalram thuruk rawn puan chhuah leh kan tum a, chuan a hmasain nizana kan thusawiah khan ka tawng sual pakhat kha i rawn siam rem ka duh a, i Farisai ten i chhinchhiahna an zawh khanin Zona chhinchhiahna lo chu chhinchhiahna dang a awm lo, Zona chu ni thum leh zan thum lei kaw chhungah awm angin mihring fapa pawh hi ni thum leh zan thum e. Ngapui kaw chhungah ka tih kha lei kaw chhungah tih tur zawk a ni a, mihring fapa kha lei kaw chhungah ni thum leh zan thum a awm tur a ni tih tura kha ngapui kaw chhungah ka tih lai kha lo ngaithlatute khan i in thinlung khan min lo siam rem sak turin Hmasa in ka rawn ngen cheu ni. Chuan zanina kan thupui tur chu Chanchin Tha Johana ziak bung khat atang hian i Pathian hi kan ramah hian a thenin Trinity kan kan ring a, a thenin Oneness kan ti a. Church of God ho hi chuan Trunity an lo ti ve a. Pathian pahnih a awm. Angin an lo ring ta. I a tlangpui thuah hian Trinity hi kan ring tlangpui a, chu chu hmanzana Cross chungchang kan rawn sawiah pawh khan thing kal i thing ding pakhatah lehlamah pakhat lehlamah pakhat kil zawm kha thil pathum inzawm kha a ni a, Constantine-a chhinchhiahna kan han sawi tak a kha. Chu chu heng Tri, Trinity tih te pawh hi Roman thurin atang rawn chhuak vek a ni ta a ni. Bible-ah chuanin i UPC in Oneness God an tih ang deuh hian i Bible han chhui han chhui hi chuan UPC kalpui dan hi chu Bible nen hian a inrem zawk in a lang a. Trinity han tih pawh kha I a then sawmtu tan kha chuanin dik chun ti ve em em dawn tho a ni. Maherawh chu, chu chu zan hian han sawifiah kan duhna chhan chu Pathian hnena kan han tawngtai reng reng hian kan tawngtai tawpa kan thuchham dan hi a darh ta nuaih mai ni. A thenin i fapa Isua hmingin kan dil e an tia. A thenin i Krista hmingin, Krista Isua hmingin kan dil e te an ti a, a thenin Isua hmingin kan dil e kan ti nuaih mai a ni, kan tawngtai tawpna hi a buar tuar tlat mai a, kan biaka hi a eng ang mi nge mawni, a pa hnenah nge kan dil a, a fapa hnenah nge tih pawh a then fel thiam loh khawp hian kei chu mi tawngtai tawpna te hi ka lo ngaithla ngun thin a, a chan a tha a chhan chu Reform kohhrana kan awm lai hian Pathianin tawngtai tawp dan hi min lo zirtir a, chuan tuna Sabbath kan nih hnuah hian min la zirtir leh a nih chu kei kei hi chu a mi tan hianin pawl theih chi pawh hi ka ni lo ni, keimah hian lal hian Thu hi enge hma lam pan tur, puitling lam pan tur kan ti dawn nge? Chu nun chuan min paih min kaihruai avang hian tawngtai tawp dan UPC a a dik zawk a Lalpan aw reform a kan awm a Lalpan a dik zawk anga min reform tir a pawh kha tuna Sabbath ah hian chu chu min cancel sakin tawngtai tawpna thar min pe leh ta chung chu nakinah kan la sawi anga chu chu thu hmahruai anga kan sawi duh chu a ni a. Chuvangin kan dil kan pa ah hian kan chiang lo niin ka hria a. Chuvangin pa nizanah i Sabbath hi Pathian a ni a, Sabbath a kan pian phawt lo chuan kan ti ang deuh khan. Zaninah chuan Pa chu a awm a, Fapa pawh awm a, Thlarau Thianghlim pawh awm a, chu chu Three Unity ang a rinna tam tawk hian kan kalpui avang khan chu chu a dik ber em? A engah khan nge kan tluk luh ang tih lai hi zanina kan chai tur chu lo ni ta se. Chuanin Bible chang kan lo chhiar ang a, Chanchin Tha Johana ziak Bung khatah hianin chhiar ta ila. A tirin thu a awm, thu chu Pathian hnenah a awm, thu chu Pathian a ni. Chu mi chu a tirin Pathian hnenah a awm, engkim am a zain ama siam a ni. Thil siam zawng zawng hi ama siam loh engmah a awm lo, amahah chuan nunna a awm a, Chu nunna chu mihringte enna a ni a, eng chu thim zingah a lo eng a, thimin chu chu a hre lo. Pathian tirh mi pakhat a lo awm a, a hming chu Johana a ni. Chu mi chu hriattir turin a lo kal a, eng thu chu hriattir turin, amah avanga mi zawng zawngin an rinna turin ani chu eng chu a ni lo. Eng thu chu hriat tir tura lo kal a ni zawk e, a ti a, helai hi i chhiar thla ta vek lo ta ila, chang 14 ah hian pakai ta ila. Tin, thu chu tisa ah a lo chang a, kan zingah a awm ta a, a ti a. Pa fa mal neih ropui ang in a ropui zia kan hmu, khawngaih leh thu takin a khat, a ti a ni. Chu chu kan zuk Chai tum lai taka chu a tira thu awma kha tu nge a nih a, eng angin nge a rawn lem a rawn chan lem chang kan ti dawn ta ni zainah chuan ih kan han explain dawn avang khanin kan Pathiana hian khawvelah hian drama a rawn chang Ti ila, i kei chuan drama ah ka zuk bel tawp dawn ta anih chu. A tirin thu a awm, thu chu Pathian a ni a tia. Chu thu Pathiana chu chang 14 ah hian thu chu tisa ah a lo chang a a tia ni. Khami Evi leh Adama siamtu Pathiana kha a tira thu awma kha a ni a. Chuanin Adama pawh kha lei vai vutin i mihring a rawn siam a, tisa a la nei chuang lo a, lei vai vut kha a ni ta mai a. Mahse, nizana kan sawi ang khan chu Pathiana leilung dintu tuma hmuh theih loh, hriat theih loh thu a engkim i rawn siam. Tunah hian entir nan i ka taksa hi mi inhre lo se, pawn lam atang chuan min lo ngaithla se, Ih, hallo hallo ti ta ila kei chu min hmu dawn lo a, ka aw chu an hre dawn ang chiah hian Pathian hianin Mosia a biak te pawh khan ih chhum atang te mei ala tang ten aw in a be thin a. He Evi leh Dama a siam lai pawh hian a tirin thu a awm thu chu Pathian a ni a tih kha a ni mai a, mihring pawh an awm hma khan chu Pathiana chu lo awm tawh a, chu Pathian hmasa bera chuanin Amah kha ban nei, ke nei, mit nei, tuna keimahni ang pian ziah chiah kha a lo ni tih hi Adama a rawn siam atang khan a lang phoh ta Pathian nihna kha chu. Haw u kan anpuiin mihring i siam ang u tih tlat avang khan mit nei, ke nei, keimahni anga ka te pawh kut zungtang, ke zungtang panga nei khatiang ang Pathian kha a lo ni tih kha i Adama tang khan kan zuk hmu thei ta a ni. Chah chuanin Adama pawh kha ama nunna thaw kha a pek hma lo chuan a che chang lo vai vut mai mai kha a lo ni ta a ni. Chuanin a mu tlawn ur ang tih ka ring a leiah khanin. Mahse, ama hnarah ngei khan ama nunna thaw a Pathian ngei kha zu lut ti la dik ang chu. Pathiana kha Adama ah khan a zu lut. A hnar atang khan a zu lut ta a, chu Pathiana chuan khal lei vai vut a, a siama kha a rawn ti che ta a. Adama ah khan Pa Elohima chu a lut tih la dik ang chu. Chu chu Pathiana chu lo ni ta a. Mahse, Adama kha chu mihrang a nia, Pathian kha chu hrang tho mahse, kha mihring a siam hmasak ber hmingah khan Adama a vuah ta a, a tia Bible-ah chuan. Chu Adama ah chuan Pathian chu awm vek lo ta nih chu, a hranin a awm ve ta tho a nih chu. Chu chu. I Adama ah chuan Pathian awm mahse a hranin Adama ni lovin a hlawmin a awm a, Adama kha chuan a nunna them te kha a zu pe a ni ang chu. Chutiang chuan ring ta ila chuan chang 14 ah chuan thu chu tisa a lo chang a, a ti ta a ni. Chumi thu a tir a, Evi leh Dama siama lei i tuite engkim siamtu thuawma kha Tisa a lo chang a tia, chu tisa a lo chan dan taka kha kan zir chho zel tura chu lo ni ta a ni. Chutichuanin tisa a lo chan thei a, mihring anga ban nei ke nei mit nei a a rawn chan theihna tur chuan Exodus bungrukah chuan Mosia hnenah chuan heti hian a ti a, Mosia kha aw in a rawn bia a niang chu I a ziakah chuan Mosia hnenah thu a sawi a ti a nih chut avangin. I Israel fate kha Aigupta salah khan an tang a ni. Chu Aigupta sala tangte chuan i tih duh dahin an awm a, buh pawl te an sat a, i chirh nen tui nen an chil kawi a, hah takin pitar putarin Aigupta salah khan tangin hna an thawk a ni. An hrehawm lutuk khan Pa Elohima kha an au a, Chu pa Elohima chuan an au thawm lo changin Mosia hnenah chuan tiang hian a sawi a ni, Aigupta sala intang hi ka hruai chhuak ang cheu nga, chumi hnuah chuan nasa tak a ngaihtuah cheuin ban pharin ka tlan ang cheu, a ti a ni. Chuvangin ban khal a nei si lo ni khatah khan, mahse ban pharin ka tlan ang cheu ti miau bawk sia, chuvangin ban a rawn neih kha a ngai ta a ni. Ban a rawn nei a, i kha cross chungchang a hmasa ber zana kan sawi pawh khanin chung lamah ban kaw kalin ban tharin hetia ban phei duai ni loin ban tharin chung lamah i cross a rawn siam a, i min rawn tlan a ni tih kan sawi tawh kha a ni a, chutah chuan ka zuk lut leh mai mai ni chu. Tah chuan tisa neia a lo kal theihna tur chuan tunge hmanrua rawn hman tak Kan tih chuan Mari a rawn hmang ta a ni. Josepha nupui hual Mari a ni tih Luka kan chhiar chuan kan hmu a. Tah chuanin Josepha khan Mari kha nupuiah a hual a ni. Chuanin mahse ai an inpawl hma si khan Mari kha a lo rai ta si a. Chu chu Josepha khan a hriat chuan i sawn paia a ngaih avang khan Mari kha i Enge neih lo tura bansan kha a tum ta a, mahse Josefa kha a mumangah heta i pa Elohima kan tih bawk a kha Josefa mumangah a rawn inlar ta a ni. Pathian hian lem a chang kawi a chang kawi a i lo ngai la nangmah pawh khan a mak a nia. Joseph eh Mos Isai hnenah pawh khanin a hmingah chuan maka remruattua Pathian chaka chatuan pa remna lal an ti ang. A hminga makah taka kha a rawn lem chan dan pawh hi a ti kual a ti kual kawi peih hi kei ka ti ang reng thin nih chu. Chuvang chuanin zaninah hianin i Mari Mari khanin i a rai takah khanin A pasal khan i bansan a tum khan Thlarau Thianghlim khanin i a mumangah khan i nupui hual i neih tura kha rai mahse i neih hlau suh Thlarau Thianghlim laka mi ni tia a rawn hrilh takah khan i thlamuang takin Mari kha chu a pawm ta mahse fa a hrin hma chuan a pawl lo tih a ni a Bible ah chuan. Chuvangin Mari kawchhunga mi kha Adama siamtu pa a kha Mari kaw chhungah khan rawn lutin Mari kha a rawn rai tih ila ti kang chu. Mari kha a rawn rai ta a ni tih kan hria a. Tah chuanin Josefa chuan Marin Farhin hma chuan a pawl lo mahse nupui angin hmangaih takin a enkawl a, i fa a neih dawn pawh khanin i Khualbukah an khualbuk an chang lo tih a ni. Khualbukah khan kan Lal Mesia lo piang tura khan hmun a chang lo. Mi hausa leh mi ropui leh mi changkang ten seat kha an lo book zo vek tawh a ni. Vawiin ni ah pawh hian i ti leh teh ang. Vawiin ni ah pawh hianin inngaitluam a kei hi engmah ka ni lo, zero ram ni a ngai a ni vawiin ah hian. Zero ang kha ka kan ri keimahni ah hianin. Kan Lal Messia thupek emaw eng emaw loh rawn pian tir tum dan kha nei lovin, I thu thuin awm ka duh i thu nunna a ni tih kha a taka kan rilrua dah a zero thak a, kan awm lo chuan keimahni ah hian kan Lal Messia hi a piang thei dawn lo va. Chuvangin i Josefa pawh khanin ama mumanga thil lo thleng kha a pawm ngam a. I Pathian thu tak a ni tiin nge a pawm anga eng angin nge a pawm chu kan zuk hre chiah lo a. I a mumanga hrilhtu hrilh ang khan a pawm thlap mai ni, a phun chiar ve lo Josefa kha a ka awih lo chutiang a ni tak tak lo vang a, min an rai a niang i ka ka rilru ka ngam thei thlawt lo, ka rilru a dam thei lo, a ka nei lo mai ang, ka then hrim hrim ang a ti miah lo a Josefa khan ama a Thu hriltun a hrilh ang khan, mumanga i sawitu sawi ang khan rilru hahdam taka a pawm theihna Josefa rilru kha vawinia hian Zoram ringtute hian kan neih a pawimawh. Mari he loa a pawm theihna, a nun a va inhlanna, ama nena thu sawituin a thu a sawi a va inhlan ngamna ang khan keini Mizo Kristian inti leh Pathian ringtu inti te pawh hian he kan Bible ina min zirtir a tumna hmun anga i he loa kal ngam tur hian i kan in Baptist kan ti dawn nge? Kan in ti hniam anga i thu hnuai rawlhna i keimahni ah hian kan in buatsaih kha ka duh a, ka rawn sawm hmasa cheu a. Chuan thu tisa lo chan theihna turin Mari chu kan lal i Elohim-a, El Shaddai-a kan tih thin Adama siamtu kha Mari kaw chhungah lutin Mari kha a rawn rai ta a ni tih Bible-ah kan hmu a ni. Chu chu thu tisa lo changa kha a ni ta a, tah chuanin a rawn pian khan eng angin nge a rawn pian kan tih chuan keini ang bawka mihringin a lo piang a, ban a nei a, mit a nei a, a rin a ṭam thei a, a lungngai thei a, a tap thei ta nih chu. Chu chu haw u, kan anpuiin mihring i siam ang u tih rawn ti dik turin Mari kaw chhungah mihringin a rawn inbuatsaih ta a. Exodus bungruk a mi rawn ti dik turin keimah leh nangmah Ephraim-a, Jeroboam-a hmaa sebawng no lima sebawng no lim chibai kan buk avanga hnawhchhuah a awm tawh Israel ramah pawh awm thei tawh lo va. Hosea-na sawi angin Ephraim-a chu bawng la hur tak ang a ni. Hnam dang zingah a intelh ruai a, Aigupta lut a, hriak a phur lut a, Asuria lut a, khawchhak thlirin rawlah a hmang a ti a Hosea-na lo ziah kha. Chu Ephraim-a Pathianin i milim sebawng lo lim hma a kan lo kun tawh avanga min hnawt chhuakin Israel ramah pawh kan awm a phal lo. He tah thla lerah kum 40 min vah vaih tir a, hrehawm em emin chuta tang chuanin China ah hian kan lo lut ta a ni tih lehkhathiam leh chhuitute pawn an lo chhui thei ta a. Chutichuan China atangin thlang kan rawn tla a, Kan pi leh pu te chu milem bia, rul bia pawn hiang a ramhuai pawn lo bia a ni maithei an sawi hmang hian. Chutiang ang bo tawh chu Mathai bung 15 kan sawi ang khan Israel hnam bo a ti kher a ni Bible hmasa chuan tun kan Bible ah chuan Israel hnam Ephraim a a ti deuh mai a, a hmasa lampang Bible hmasa hluiah chuan Israel hnam bo Ephraim a Hnenah lo chuan tirh ka ni lo tiin a inziak a ni an ti a hmutu ten. Mahse keimah hmuh tawkah hi chuan Israel hnam Ephraim-a a ti kher ta, a ti chauh ta. Chuvangin kan bo tawh a, Pa in min hnawt chhuak tawh Israel ram i Pa hnam thlan zinga tel tho ni mah ila i Pa thinrim lutuk khan Ephraim-a ka zilh a, keimah ka na ti khawpin Pathian pawh kha kan ti mang ang ve a nih chu. Chuvangin Ephraim-a kha hnawh chhuah taka kha a thinlungah khan min vei ngar ngar a nih chu. Ephraim-a ka zilh a, keimah ka na a, Ephraim-a chu ka zilh leh tawh lo ang. Ephraim-a'n thu sawi chuan khurhna tham a tling a ni. Hla taka hnam ka hnawh bo kha ka khawm ang a, hnam chak takah ka siam ang. A ke bal chu ka tihdam sak ang tiin Hosea ziak kan chhiar chuan Pathian pawh khan min vei a, i min ngaihtuah a, kan nun leh dan tur kha hetah Exodus bungruk atang khan a lo zam hman daih tawh a nih chu. Pathian remruat dan hi a ki kawi hi ka tia a ti peih pawh hi ka nia ka ti a ni kei chu CJ a na. Ti peih hi ka ti lutuk a ni taima hi ka ti khat a kan Pathian a hi. Exodus bungruk atang khan Ephraim a a bo tur zia kha a bo hma daih atang khanin i a lo ngaihtuah lawk a nih chu. Chutah chuanin Hosea ziakah chuan Ephraim-a chu a hun taka nau lo pian lai chuan awm si lo va, an ti leh ta a ni. Kan Lal Mesia i khuta Israel rama a pian lai khan a pian hma khan i ti teh ang. Kan Lalpa khanin min lo nat chhuak daih tawh a, chu chu kan van nei lehna a rawn inherh chhuah lehna tur a ni ta a nih chu. Chutah chuanin Ephraim-a hnam hnawh bo tura kha a bo dawn avang khan Exodus bungrukah khan lo intiam lawkin nasa taka ngaihtuah cheuin ban pharin ka tlan ang cheu a tihah khan Ephraim-a chauh kha a sawr bing miah lo nia tah kha chuanin Israel hnam sawm leh hnam hnih te kha an ni Aigupta sal atang kha. Chumite hnenah chuan i nasa tak ka ngaihtuah chuin ban pharin ka tan ang cheu tiin a intiam a. Mahse Mathai bung 15 kan chhiar chuan a thu kha dang leh ta daih nih chu. Mathai bung 15 Kanaan hmeichhia ina a fa tidam tur a rawn ngen kha chuanin kan Lal Mesia khan tian a ti leh ta daih ni. I Israel hnam bo Ephraim-a hnenah lo chuan tirh ka ni lo, a tan lo chuan ka thi dawn lo, an ti hmak ta mai nih chu. A sawr bing chho ta lutuk a, hnam sawm leh hnam hnih zingah khanin nang leh kei tak kha min lo thlang a nih chu le, kan va han van nei tiraw? Pathian thinlung tina tu kan ni a, Pathian ti mang ang thei khawpa fa duat kan nih chu. Kan rochan hi a pui viah viah teh mai nia. Pathian hi kan ti mang ang tawp a Hosea zia kha chhiar vek loh, pa lungawi loh, pa nat zia, pa hi kan ti lu hai zia fapa tlan bo ah pawh khan a lo lang a ni. Fapa tlan bo teh khin thu ah khan keimahni ta a ni a. Fapa tlan bo pawh a pa kha a ti mang ang em em a, ka fapa hi engtik ni ah nge lo kir leh ang tih tiin nitin amahna duh thusam taka a pa hnena ro chan dil a tlan bo si a kha, a pa khan ka fapa hi engtikah nge lo kir leh ang Tiin nitin a lo thlir a, heta fapa tlan bo vawk chawbel bula a harh chiah kha a pa khan a lo hre nalh a ni tih kha a chiang a. Chuanin i a pa khanin khata a fapa tlan bo lo kir a kha hla taka hmuh khan a lo kir dawn a ni tih hian a lo hmuak a. A tlana a fawp a irah a chuk tuah a, tih a nia. Chuvangin thu tisa a lo changa hi nang leh kei atan hian a sawr bingna ramah chuan Ephraim atan chauh a ni thu hian tisa a rawn chan. Chuvangin nangmah leh keimah atan chauh hian thu tisa a rawn chang a, hnam dang zawng zawng Filistia, Amor mi, Hit mi, Israel hnam sawm leh hnam khat Israel rama awm ho zawng zawnga pawh kha a kan fel vek. Kan va han hlu tak em channah hian. Mahse kan hlut mai kan hmang thiam leh miah si lo nih chu. Kan Lal Mesia hi cheng 30 a Judai sakaraw ten a hralh ang khan sum ten kan hralh a. Tangka sum ngainat leh biak in that leh a intih changkanna ten kan hralh leh ta daih mai nih chu. A thupek te engah Mah kan ngai ve lo a, Sabbath a hau lutuk, Kutni hau lutuk, a chutiang khatiang Krista kan in baptist tawh lo, kan han ti mawi mawi an chhiai kan lawh let leh ta si te hi na ka ti ni kei chu. Chuvang chuan vawinia hian a tira thuawma kha Mari kaw chhungah lutin na leh keia ang a rawn piangin haw u kan anpuiin mihring i siam ang u tih chu rawn ti dik a, ban a rawn nei a, mit a rawn nei khan Israel hnam hoin an Lal Mesia an lo nghah a kha mihringa a rawn tan tak han an lo hai leh ta nih chu, Lal hai lian a tel lo ni ve leh ta nih chu, a hnam thlan Israel Juda te ngei khan an lo hai leh ta a va mang an thlak tak em. A buai em em tunlai Zoram kan buai nuai nuai ang hi ni mai. I kan Pathian ang chu a a mak tih loh chi hi ni lo a remruat dan hi mihring finna atanga man chi a ni lo maw? Pu Chawngkhupa chuan mihring mifinna hian a ngaihtuah chhuak zo lo ka Lalpa i thuruk hi ti tawp a nih kha Pu Chawngkhupa pawh khan. Chuvangin Bibi rual hriat chi a ni lo. Bibi rual zir chhuah chi ni lo, mihring finna atanga zir chhuah chi ni lo kan Bible hi maw? Bibi nih vangin emaw, LLB nih vang emaw a hriat chi a ni lo. Ni lo se keini hmeithai riangvai te Mizo tawng chiah thiam hian engtin nge kan hriat thei ang? Kan pastor zawng zawng te hian Greek tawng te Latin tawng te an zir a an thiam asin. English ni se tunlai pastor te phei hi chu a bik takin kan press pastor te phei hi chu kohhran lian an ni bawk a, lehkha thiam MABA tha an ni tawh. Sap tawnga Pathian thu sawi thei tha an ni tawh. Chung te pawh chuan maw Bible chawlhni hi chu Sabbath a ni tih hi chu an hre vek asin. Mahse tumah an member te hi an hrilh ngai lo. Sunday-ah Isua a tho leh a, a thawh lehna ni kan ser lawm an ti et. Chu chu lawm Laltea Israel puithiam ten Pathian a hauhna kan rawn sawi chhuahna chhan pawh kha. Israel puithiam te a hauhna hmunah chiah hian kan puithiam te pawh he an ding a ni tih hi a chiang a, a chhan chu a tui tamna hmunah an hruai lo, hnim tha hmunah an hruai lo, An tui pal nut sa an intir a tih lai tak kha a ni. An tui pal nut sa an intir Sabbath chu a dik alawm a ti hmanah khitah Zuchhipa pawh hei Fundamental Baptist Pastor hi i ani pawh lehkha thiam a ni Holy Bible a keng reng. Sawmte, nang Pastor i sap tawng thiam i nia, Holy Bible-a Pathianin a mite tana chawlhni a lo siam hi enge ka tia ka zawt a, Sabbath a ti mai a ni. Chuvangin kan Pastor zawng zawng te pawh hi zawt ila Sabbath tih chuan an chhang tho ang. Hei Doctor Biaksiaman Bible a rawn lehlin chhah em em ah pawh hian Thuthlung tharah pawh Sabbath tiin a ziak vek tho. Mahse Sabbath leh chu kan tum chuang miah lo. Amah pawn a rawn tan chuang lo a let lingtu ngei ngei pawh hian tiraw. Vawi khat mah tunah pawh hian Isar Ephraim hnam tihah a rawn harh ta a, mahse Lal thuthlung chu vawi khat mah la puang chuang lo. Chuvangin hnam a harh ringawt hian awmzia a nei lo, Ephraim ni ringawt hian awmzia a nei lo. A pawimawh bera chu Ephraim te tana chawlhna lal thu peka kan luh chiah hian Ephraim hian kan ropuina kan hmu chhuak ang a, kan hmuh chhuah lem loh chuan Isai bung 56 kan sawi ang khan ram dang mi pawh la mai ang, Negro pawh la ang, English mi pawh Ephraim-a'n Tirhkoh Paula'n Tirhkohte thiltih bung 13 kan chhiar chuanin a chipui Juda te kha A chhui ngar ngar a, Messia chanchin tha a hrilh ngar ngar a, mahse an nin an lo pawm lo a, an lo hnawl ta. Tirhkoh Paula chuan engtin nge tih kha, Nangnin in duh lo a, in hnial a liam a, Juda lam ka hawi tawh lo ang, Zentel lam ka hawi tawh zawk ang, a rawn ti hmak a, Zentel tirhkoh ka ni, a rawn ti chhoh ta a nih kha. Chuvangin vawiin nia keini Ephraim hnam Lalpana a tlan A tlan nun tuma te hianin Lal thuthlung hi kan duh lo a, kan paih thlak a, heng a Sabbath ni zawng zawng chatuan tlang chip tawp riat kan kal theihna tura Lal thupek Bible a awm zawng zawng hi kan duh lo a, sira kan hnawl tlat chuan Juda peng a sira kan hnawl tlat chuan nangnin in duh lo a, in sawt a hliam a, Ephraim lam ka hawi tawh lang, khawnge Zente lamah kan peng daih teng, sap ho kan tlan daih teng, Negro kan tlan daih teng a ti mai dawn a ni, Isai bung 56 hmang khan. Chuvangin vawiin ni he hun lawmawm chhandamna ni ngai teu tur hi hun lawmawm chu ni a, ngai teu tur hi chhandamna ni chu ni a ti hun kha tun hun vel hi kan hman thiam a, Thinlung in surrender a, ban phar a, zang phar a, ka tlawm ta. Aw ka pa Elohim, i lakah hian ka tlawm e, i thu thuin ka awm tawh ang tih thei nun nei tur hian Lalpan min duh a, min ko min sawm a ni tih kha kan han zep leh zuai ni se. Chuvang chuan Vainia hian thu tisain a lo chang ta a, mihring zinga a lo awm chiah khan I he khawvelah kum 30 rawng a bawl tih kan hmu a, chu kum 30 rawng a bawl hnuah khan He khawvela a term a lo tawp chiah khan kan ropuina her chhuak turin Exodus bungruk ti dik turin kan Lal Messiah chuan misualte thihna Golgotha luruh hmun chu a rawn pan ta a ni. Chutichuan Golgotha luruh hmun chu a rawn pan ta a, nang leh kei Ephraim-a'n nun kan neih nan misualte thihna luruh hmunah chuan a nun a rawn phum ta a ni tih kha kan hria a. Chutichuanin Pa a awm ta, amah kha chuan fapa title kha a rawn keng ta si ni. Chu lai tak chu kan ram hian kan buai phah em aw ka ti a, ih hei kan in ngam bawk a, ih press ho te hi ka siam thin a, nangni Pathian pathum neih ho te hi ka ti thin a nih chu, an ni khan Pathian pathum kan nei hleinem, Pathian chu chu pakhat a awm a mahse Pa Fapa Thlarau Thianghlim in a rawn in lan a chu chu ih Trinity kan ti ni mai lawm an ti thin a ni. Amaherawh chu chuti laiah chuan Kan pian lohna em em chu ka sawi duh chu tawngtai tawpna ah khan nakinah kan lut ang a, tunah hianin ih pa pa hunah chuanin fapa anga Mari kaw chhunga a rawn inlan hma zawng kha hun a rawn then ta zawk a ni. Pa hun a awm, fapa hun a awm, Thlarau Thianghlim hun a awm. Tunah hian mihringin ka lo piang ta ni. Ka nu thul atanga ka rawn chhuah chiah a, khaw eng ka rawn hmuh chiah chuan nausen kha pian chhuahna hun kha nausen tiin kan zuk vuah ta. Kum hnih ka lo ni a, kum thubo ka lo nih hnuah chuan nausen ka ni tawh lo a, naupang ka rawn chho ta ni keimah kha a kengtu ni tho mahse naupang a lo re chuan kum 15 16 ka lo nih chuan tleirawl ka lo ni leh ta a ni. Chuan tleirawl piah lamah chuan nula ka lo ni leh ta, nula zawh ah nu ka lo ni a, nu ka nih zawh ah tar ka lo ni. Chuvangin keimah mihringah khan Hming hrang hrangin nausen naupang ah tleirawl puitling pitar kha kha Mary ah khan a lo famkim ta tho a ni. Chutiang ang chiah chuan kan Pathian ah hian Pa hun, hun bi thenna mai a ni tih hi kan hriat a ngai a. Hun bi thenna mai ni, Pa hun, Fapa hun, Thlarau Thianghlim hun. Pa hunah chuan aw in a inlar a, thum ah te, mei alh ah te. Fapa hunah chuan tisa, tisa neiin a rawn inlar, a rawn siam. Chu tisa neia a rawn siamna chu mihring anga a lo pian avangin lungngai thei, rilṭam thei, ṭap thei, thi thei, tho leh thei. Chu a mihring thi thei tap thei chu ni thum leh zan thum, ni zana kan sawi ang khan ni thum leh zan thum lei kaw chhunga thlana an va dal chiah khan ni thum ni tlai lamah thlan atangin tuma kaih thaw lovin amahin a tho. Chu chu Mari leh Mari Magdalini thlana an va kal khan Van atangin van tirhkoh a rawn chhuk a, lung chu a rawn lum sawn chauh a ni. Khata lung a rawn lum sawn khan, Hei, thlan hi en rawh u, in zawn Mesia kha awm tawh lo, a sawi ang khan a tho leh tawh, tih kha van tirhkoh khan a rawn hrilh a ni. Chuvangin, Pathian engkim ti thei a ni lo se, mihring tak tak chu ni se, khatiang khawpa lungrit lutuka thlan an delh karah khan engtin nge thawh thei ang? Lung pawh kha la inlum sen lo, a ruang kha awm tawh lo, a ruang chawp khan zu han tho leh daih a mawle, a ruang kha hnut chhiah miah lo, puan zai sin tuamna chiah kha hnut chhiah, chuvangin a hming mak a ni. A lem tan dan leh mihringte hriat thiam chi loa a rawn inbuatsaih dan hi a ril lutuk a, chuvangin khawvel mihring hian kan pawh thei tak tak lo, kan inzir bo zel. Thiamna-in Bible sikulah kan zu zir a, kan inzir bo tawlh tawlh, kan inzir bo tawlh tawlh a, tunah phei hi chuan a kan bo thui lutuk tawh em em mai hi tih ngaihna hi kan awm tawh lo a, chuvangin Zentel khawngaihna thuthlung hi a rawn thlak tawp a. Fapa anga he khawvela a rawn inlan a, mihringte hnena a rawn inlan a, Zentel tih lanna eng kha a rawn khar a, Israel ropuina thuruk a rawn inthlak leh tawh phei hi chu a a tih ngaihnaihawm tawh lo, a hahthlak lutuk. Kan biakin khawngaihna vanram kai tum ho, thlarau vanram kai tum ho biakinah phei hi chuan i kan Lal Messia rawn inbuatsaih dan tun hun hnunung phei hi chu an biakin ho kut a sak biakin ho ah hi chuan a leng thak. Sunday biakinah a leng lo, Sabbath biakinah pawh a leng chuang lo. Sabbath ho pawh hi Seven Day leh Church of God an awm a, anni pawh hianin he taksa tlenna Lalram thar hi chu an pawm chuang lo. Chuvangin vawinia hian he Babulon atanga kohhran phuah chawp, mihringina a rawn phuah chawp ho tan chuan he taksa tlenna Lalram thar hi chu Lalpan a hawng lo, a pe lo. An dem awm lo, an hriat thiam lo, kan doctrine in a kalh an tih pawh hi a awm lutuk. Lalin a pe thleng tlat lo alawm. He rinna avang khawngaihna chhandamna zentel thuthlung ring tlat ho hnenah hi chuan a pe tlat lo a ni. Chuvangin vawinia hianin keini pawh kan sawi tawh ang khan He zentel rinna avang khawngaihna chhandamna kan awm reng lai kha Lalin min ko alawm. Pathian hian min koh tawp a ni, min koh dan tawi te kan sawi ang a. UPC ah hianin i Pathian thlarau hian min baptist a, na mai lovin Pathian hian min pawl nasa lutuk a, kan pa phei chuan i aa dawn a nih hi min tih khawpin kan pa chu UPC hmasa daih naupan lai tanga UPC inti senior lutuk tawh kha a ni a. Chuta Pathian thlarau min han pawl tak tak chu kan pa pawh hian min hrethiam tawh lo. Chaw pawh ka ei thei lo, ka fate pawh ka ngaihtuah thei lo. I sub center ah hian ka thawk thin a, chu pawh chu ka thawk thei lo. Kawt laiah i ka au a, mic kan pa ka put tir a, kawt laiah hian ka au ka au thin a ni. Tichuanin UPC hi eh khai Pathian ordain kohhran a nih hi. UPC tang hi chuanin a engtikah mah hian ka chhuak tawh dawn lo. Cheng nuai khat pawhin min sawm se ka chhuak lo ang tiin ka intiam tan tan a ni. Amaherawh chu Pathian kha ka hnenah a rawn tawng a nih chu. Hei Khawzawlah kan awm ta, Vengpui biakinn saw kan nei ni UPC chuan Vengpui biakinn lam hawi rawh min tia i ka thlarau, ka thinlung thlarau vel ka hawi nia ka mihring ni lovin. Tah chuan Vengpui biakina Pathian min hmuh tir chu patling fit tuk ai hi chuan a sangin ka ring a, i dum tla hliah mai, ban a phar tir a, tuna hei Cross a kan then beh ban phar ang chiah hian pulpit ah khan ban a phar tir a ni. Chuanin mit a nei a, beng a nei, engkim a pian vel chu dik vek, mahse mit khan a hmu lo, a hnar pawn a hre lo, beng pawn a hre lo. Saw chu sakawlh a nih saw min tih sak a nih chu Pathian khan maw? Saw chu sakawlh a nih saw min tih sak a. Chuanin Vengthar kan tia kan lawina biakinn lam chu Vengthar kan tia a ni. Vengthar biakinn hawi leh rawh min tia. Vengthar biakinn chu ka thinlung bawk kha min hawi tir a. UPC Kohhran ka ensan chhuak rawh min rawn tia a nih chu. Chuvangin Pathian kohna avanga Paul ram hi chhuahsan ka nia. Tam tak chuanin Paul-ah hian nihna an duh ang tawk an chan loh vang ten an chhuak a. A nih loh pawn i mi kohhranina an rawn thlem a, hei kan thurin hi tha zawk, hetah lo kal rawh, hetah lo kal rawh tih an thlemna vanga chhuak pawn tam ang ka va hre vek lo. Mahse kei chu Paul UPC a ka ka lu phum ka tum lai a, pa min ko chhuah dan chu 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 ni a, chuvangin i ka pawl chhuah dan hi chu Pathian min ko chhuah ka ni tih kha kan zet lawk a nih chu. Chutichuan zaninah hianin pa hunah aw in a inlar a, fapa hunah tisa in a inlar a, Thlarau Thianghlim hunah chuan hmuh theih lovin mihringah min rawn pawl, tawnghriat lo te, tihdam theihna te, a thutak hmuh theihna thinlung pian thar tirtu a khan Thlarau Thianghlimin min rawn baptist ta thung a nih chu. Chuvangin Kha kha i enge Bible ah chuan i fapa kha Lal Mesian Jordan luia baptisma chan te pawh kha tam takin i an chhuan lam a ni. Khatah pawh khanin i i fapa chawimawi rawh ka chawimawi tawh ka chawimawi leh bawk ang a tia lawm, fapa a lawm, Isua chu fapa a lawm. Pa a nei a, chuanin chu Isua a chu i a thi a a thawh leh khan Thlarau Thianghlimin a tho leh lawm. Tia hei speaker tam tak chuan Aw Thlarau Thianghlim an tia an auh hi maw? Aw Thlarau Thianghlim tia au speaker hi an tam a ni. Chuvang chuan vawiin ah hianin pa tak tak a nei a ni lo a Messia hian a tira thu awm a kha, pa a kha Mari kaw chhungah rawn lutin lem rawn changin mihringte tisa anga ban thara min chan a tul avangin lem changin Kraws ah khan a lungngai tak tak a ni lo. A duh chuanin Kraws a inkheng bet kher lo pawh khanin min chan thei tho lo. Mahse mihringte hi i min dawi a ka tum tih la dik ang chu. Mihring mihrinna atanga ngaihtuah ngaihtuah chhuah theih loh ni si, thlarau ram atanga amah nena inzawmna atanga fiah si ramah khan Lalpan lem hi a rawn chang tih la dik ang chu. Chuvang chuan a har em em a, helai thu hi kan buaina Zoram buaina pawh hi ni reng a ni. Kan tawngtai tawpnaah a thenin i Fapa Isua hmingin ka dil e, an tia thenin i Krista Isua hmingin kan dil e. Kan dil e Isua hming khan tu hnenah nge an va dil? A Pa hnenah nge? Aw ka Pathian, ka Pa, i Fapa Isua hmingin kan rawn dil a che pawh an ti bawk si lo. A tu ber a kha nge an va address pawh hi hriat har deuh asin, i chik i chik ve ngai em? Kei chu tawngtai tawpna te hi Lalpan min chik tir nasa thei em em a nih chu. Chuti chuanin Reform Kohhranah chuan ti hian tawngtai dan chu min rawn pe leh ta a ni. I keini UPC tang khanin i Pathian pakhat ringtu kan nih avang khanin Isu i hmingin kan dil e kan ti thin a ni. Chu chu Reform ah chuan Reform a nih ang khan Reform Kohhran nih ang khan tawngtai dan kha Lalpan min rawn reform tir ta a nih chu. Tunah hian Isu kan tih khan a hming kan ko tawh a, I hmingin va tih leh kha awmzia nei lo tih kha Lalpan min rawn pe nih chu. Isu ka tih khan ka pa chu thuam lian a nia, ka pa thuam lian ka va ti kher lo a ka pa ka ti a, chuan mi chuan Pu Thuam Lian an rawn ti ni. Pu Thuam Lian an rawn tih khan ka pa hming an rawn ko tawh a, Pu Thuam Lian i hmingin i thimi min rawn pe teh an ti ngai lo tih kha min rawn zirtir a nih chu. Chuvangin tawngtai dan dik tak chu, Aw Lalpa Isu, i hnenah ka dil e. Aw Lalpa Isu ka dil a che. Isu kha a hming a ni tawh, i hmingin kan dil e tih kher kha tawng awmze nei lo a ni tih kha Lalpan min rawn pe leh ta a. Tah chuanin Reform-ah chuan Tawngtai tawp dan kha min rawn zirtir a, reform kan chhuahsan tawh a, tunah chuan anni hian chu tawngtai tawpna chu an la keng ngar ngar e, an la keng ngar ngar a ni tun thleng hian. Chuvang chuanin vawiinniah hianin Krista thu bul hril tawh lovin puitlin lam i pan ang u tirhkoh chuan a ti a ni. Vawiinniah hian a bulah hian kan let kan let a, kan tih dan pangngai hian kan ti ngar ngar a. Naupang pawh lehkha kan zirtir chuan a bul berah chuanin nursery ah kan kaltir a, KG ah, class one ah, two ah an zir ngai kha an zir reng tawh lo a, a thar an zir tawh ang hian kan thurinah pawh hian a bula awm reng lo puitlin lam pan turin Paula chuan min au a. Mahse keini chu USA a staff pawhin a min rawn pek bak hi engmah kan in reform lo. A ngai ngar ngar hianin vawiin thleng hian kan la awm. A ngai ngar ngar a awm a hnekin kan ti teh ang. Thihna lam pan tur hian kan thihna kalkawng tur hianin Lalpa thutak bansanin dan kan siam belh tual tual a, kan siam belh tual tual a. Thihna kawng hi kan insiam sak a ni. Mihring hmel mah chu mahni a ni a ti tlat avangin hete sap ho kan mawhpuh thei tawh lo. Dan hi kan bel chhah hnem lutuk tawh. USA ina kohhran a rawn phun ang kha kan ni tawh lo. USA a sap ho in an rawn phun lai khan dan engmah min siam sak lo. Thlarau i baptisma an mahni atanga min rawn pek kan ti dawn nge Pathian in direct in min pe ve hrim hrim nge ka hre lo a. Dan hetianga kan phuah chawpna hi chu rei vak a la ni lo. Khuang tein hlim takin kan zai a, i nuam em emin engmah dan leh dun chutiang khatiang tih pawh hi kan nei ngai lo. Mahse, kan lo changkang tawlh tawlh a, kan lo changkang tawlh tawlh a Bible-ah chuan bu tak tak theh a len hlingin a to a ti a ni. Chuvangin bu takin bul kan ṭo, kan ram pawh hi len hlingin kan ṭo, tunah hian kan ṭhang lian. Hling kan ngah tawh lutuk a tih ngaihna hi awm tawh lo. Chu chu Lal Mes hian a kham tawh tawk a ti tawh a, taksa tlenna Lalram thurup thuthlungin min rawn thlak ta reng a ni. Chuvangin Pa Fapa Thlarau Thianghlim hi pathum ni lovin Pa Elohima khan i hun bi rawn chhiar chhuakin Pa hun Fapa hun Thlarau Thianghlim hunin min rawn then sak a ni tihah khanin kan chiang thei angem? I i fapa chawimawi rawh, ka chawimawi tawh, ka chawi lumawi leh bawk ang tih chu fapa ṭamah Lal Mesia kha a rawn din avangin i Jordan lui baptisma a chan pawh khan Thlarau Thianghlim Pa Elohima amah a awm tho a kha nia rawn au a ni. A hranpa rawn au a ni lovin amah a Pa awm a tho kha. Tunah hian i ka thu reng a thutthlengah hian ka keimah atang hian aw a rawn chhuak a chu chun miten an lo hre thei ang chiah hian kan Lal Mesia kha Jordan luiah Johan baptisma a chantir a, tui atanga rawn chhuah chiah khan amah a pa awm Elohima tho kha aw in a rawn tawng a ni tih kha kan pawm thiam thei ang em chu ka hre chiah lo va, chu chu ka sawifiah thiam thei dan ber chu a ni a. Chutichuan Thlarau Thianghlim hunah tunah hian kan lo ding ta a, Fapa a ral a, Thlarau Thianghlimin chhan atangin a rawn tho leh a, chu Thlarau Thianghlim chuan min rawn baptist ta a, min rawn tifing ta a, kan kalna tur kawng chu min rawn kawhhmuh ta a. Chumi kalna kawng chu i tunah hian kan zir chho mek a, a bul atanga i engkim hi kan ram hian rinna hrang hrang kan lo nei a, i hei kan tawng min lo ngai haw lo se pawl kan sawi chhiat duhna lamah lo ngai lo hram ula ngaithlatute pawhin pawl hming kha cham lo theih loh hun hi awm thin a ni. I press kan awm a, UPC kan awm a, Fundamental Baptisma te i Salvation te kan lo awm ta a ni. Kan kohhran khan thurin hrang kha kan lo nei ta theuh mai ni. Presbyterian chuan nausen tui an thlawr a, UPC chuan Isua hmingin an lo phum ta a, Seventh Day chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin an lo phum ta a, Chhim Baptisma pawh hian Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin an lo phum ta a. Salvation ho pawh kha kha kan sawi leh chawk anga kan thu sawi hmasak berah khan mi pakhat khan a rawn comment a, puan zar hnuaia kaltlang hi baptisma kan ti ngai lo a rawn ti a, a rilru kha kan lo ti na deuh a nih pawhin i Israel te Pathian hmingin ngaihdam kan rawn dil a, i puan zar hnuaia kaltlang hi baptisma in ti e tiin kan rawn sawi a ni lo va, i kohhran kal dan phung kan thurin kal dan phung kha kan rawn sawi na mai a nia. Chuvangin rinna hrang theuh, thurin hrang theuh kha kan lo nei ta a ni. Thurin hrang theuh kan neih ah hian Pa Elohim-a hian a khawi lai thurin ber a tha nge a duh dawn a lak dawn Kha kha a ngai dawn ta ni. Rinna hrang hrang a kha kan thurin leh kan vanram kai dan tur kha a in an tlat lo vang khan vanram chu hmun khatah chuan kan lut thei tlat lo a ni. Kan lutin dan a in ang tlat lo alawm. Kan baptisma kan duh dan pawh a in ang tlat lo alawm. Engtin nge hmun khatah kan awm thei ang? I Congress leh mnf chu an in ngeih lo. Ui leh Eh, ui, ui leh enge kel thlun pawlh ang maiin phone ah ni se, a, an inchirh theh nasat zia chu sawi ngai loin kan hria. An indo a, huiin an inkhaw ni ber mai, sei tak ni lo hian chutiang khawp chuan an inngeih lo a. Chutiang ang bawkin kohhran pawl ho pawh kan inngeih chuang hleinem. Pathian thu pawh kan sawi tlang thei hleinem. Bible pakhat ring theuh theuh si hi engati nge heti em em a kan inngeih lo a? Mithi inah te pawh thusawi kan khap thlawt a ni. Thu sawi tawh lo tu mah thu sawi tawh lo tur tu mah in mahni kohhran dawk thin theuh kan sawi a inhnialna mai thu sawi tawh lo tur Tih kha kan kohhran lianin a rawn khat thlawt a nih kha. Chutiang ang Bible pakhat ring si thu pawh sawi tlang thei lo chu engtin maw vanramah hmun khatah kan va lawi teh lul ang. A peih loh hrim hrim hei hi chu. Chuvangin Zentel rinna vang khawngaihna chhandam hmu tura inring pawh hi kan lut neuh ang emaw chu le? Pa in rawn rel tak tak chuan mitin an thil tih ang zela ziakna lehkhabu a chhiar hunah kan thil tih ang ziah khan ro min rel sak dawn sia, kan thurin ang zel khan ro rawn rel dawn. Lehkhabu pahnih chiah a nei, nunna a kal tur nunna lehkhabu leh mitin an thil tih ang zela ziakna lehkhabu a ti a. Chumi pahnih chu rorelna ah khan a rawn phar dawn ta a, nunna lehkhabu hming chuang te kha chu i engmah kut ding lamah thiam changin an awm mai ang. Mitin an thil tih ang zela ziakna lehkhabu ah kha chuanin A, ka pa, chutiang ang ti mi ka nia, chu chu ka thurin a nia, a, chutiang khatiang chu ka nia, chuti chuan baptisma ka chang thin, i Bible-ah chu mit kha mit changah kan ti nih chuan maw, a buaithlak dawn lutuk, kan thil tih ang zelin ro min rel sak dawn, Tirhkoh Paula pawnin engtin nge rawn tih kha, i lei tin reng in puang anga mitinin kan chanchin kan sawi theuh ang, khup tin reng Lalpa hman ṭhing ṭhi ang a rawn ti a ni. Ni set chungchang te pawh kha a rawn sawi a, mi pakhatin ni khat hi tha bik ah ngai a, mi pakhatin ni zawng zawng hi tha bik ah ngai a, a tia a tawpah chuan engtin nge tih mitin mahni inhre chiang rawh se rawn ti mai ni Paula khan. Ni zawng zawng ang khat a ngaitu pawh a rawn tan chuang lo, ni khat sertu pawh a rawn tan chuang lo, mitin mahni inhre chiang rawh se a rawn ti a ni. Chuvangin kan inhre chiang em? Thlarau chhandamna chang tura inbuatsaih ho pawh kan inhre chiang meuh em le? Kan rinna kalkawng hi in awm dan chu Messia chanchin tha nen inmawi rawh se a ti a ni. Kan kan kohhran thurin leh kan Holy Bible kan Lal Messia chanchin tha nen hian an inmawi em tih pawh ngaihtuah lo va, Paul thurin leh doctrine a kal a ngaihṭha em em a awm ho hi Kan ti fuh meuh hian kei chu ka ring lo. Zentel rinna avang khawngaihna chhandamna ah pawh hian kan tling meuh hlawm ang emaw chu le. Holy Bible kan tia, Mathai, Marka, Luka, Johana chutiang khatiang chutah khatah kan tia. Kan duh lai chang hi kan sawi mawi vak a, kan duh lo lai chang hi sirah kan hnawl tho tho Bible ami pawh. Chuti kan Bible ah chuan Akila lung tangkai ber chu an duh lo a a tih kha. Kan lal Mesia hi kan duh tak tak lo, lal leh chhandam chu kan pawm ngam tak tak lo. Chu ai chuan keimahnia tha kan tih, tha kan tih zawng leh kan duh dan zawng zel hian vanram kai kan tum tho tho. Kan thurin siam dan reng reng hi Kohhran Committee rilrem zawngin thurin kan siam vek. Kan vanram kal tum dan pawh hi keimahni siam tawp vek a ni ka ti mai kei chu. Chuvang chuanin he khawvelah pawh in ngeih lo, Sunday lo ni a, a thenin thlang lam an pan a, a thenin chhak lam an tan pan a, a thenin phei lam an pan a, Lalpa, Lalpa chu kan ti theuh, Bible chu kan zawt ket theuh, mahse zai khatah kan luang thei lo. Lalpa pakhat, engtin nge lehkha thawnah kan hmuh? Lalpa pakhat rinna hmun khat, baptisma hmun khat a tia alawm. Chu chu Pathian duh dan a ni. Kraws-ah khan kan Lal Messiah-ah khan enge lo lang kraws-a thih khan a lu a kuna thlarau a thlah. A nakah rawng sipaina vita tui leh thisen leh thlarau. Chu chu Petera lehkha thawn pakhatnaah chuan tui leh thisen leh thlarau chu an inthurual a ni a tia alawm. Chuvang chumi in thuruala thiam chang thlah i nih loh chuan ka nih loh chuan pa ramah kan lut thei lo. Chuvang chuanin vawiinniah hianin thu tisa lo changa mihring zinga lo awm a khan chhandamna hrang hrang, Press tan a hrang, UPC tan a hrang, Seven Day tan a hrang, Church of God tan a hrang Bible-ah a dah lo. Tirhkoh Paula chuan engtin nge a tih? Kei Apollo-a Paul Kei a Paula pawl in tih chhung chuan tisa mi in ni e, a ti a ni. Chuvangin Paula kan buai a, Paul ramah kan buai a, Paula innghat ro, Paula, Paula, Paula an han ti a. Paul hi bel tur ti kan inzirtir a. Paul-ah hian chhandamna awm lo ti reng chung si hian Paul belh tur, Paul belh tur. Paul-ah hian Isua awm se chuan maw belh belh pawh ngai nang. Chuvang chuan vawiinniah hian Kan Zoram kalphung hi chuan awmzia a nei lo. Milem bia te nen kan danglamna pakhat mah awm chuang lo. Bible, aw Bible kan nunna ber van kawng min kawh hmuh sak tu hian hmun khatah min kal min kal tir thei lo lawm. Kan lo Messia chuan enge engtin nge tih Beram huang kawngkhar a lut lo a, kawngkhar danga lawn lut chu ruk hmang leh suam hmang a ni, a ti a. Kan lo Messia chuan kawngkhar pakhat Rinna hmun khat, baptisma hmun khat a tih laiin rinna hmun khat a awm thei lo na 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 hi engtin nge hmun khatah min khung luh chuan ang? Kan thuin thiam channa kan zawng a, kan lungawi zawngin pa hi control kan tum a, kan lungawi zawnga vanram kawng hi rek kan tum tlat avang hian pa nen kan inhmu thei lo a, a thu awmzia pawh hi kan man thei lo a, Nizana nula thianghlim kan han sawi ang chi te pawh kha, nula thianghlim panga a te pawh khan mo neitu khan kawng a khar tawh a ni tih pawh an hriat theih deuh deuh kha. A hun tawh loh hnu khawn var tui ten va lo thil tangkai tawh loh ah khan an la buai a. Kan Zoram pawh hian Elohim-a hian eng hmunah nge min dah a, khawi hmunah hian nge amah hi awm? Chu pawh kan hre thei lo. Kan mit a del tlat. Nang hil meng la, mithi zinga ta tho rawh a tih ho kha kan ni. Kan ngaihdan ah hian kan mu hil a, kan tha tih zawng ah hian kan mu tui em em a, ka tha tih zawng zawng hi ni mai chutiang khatiang tih ah hian kan mu hil tui lutuk a, thlarau thianghlim kan tih pawh hian min kai harh thei tawh lo nih hi. Aw Thlarau Thianghlim, lo kal la, kan tha ti chak ang che, kan rinna in min hmuh tir la chu kan nuam chak chu tih hla chu kan sa tui ve thei lutuk. Mahse chu Thlarau Thianghlim chuan kan rinna kan kalna tur hi min hmuh tir lo niang. Kan darh na kan darh nasa em ai. Zoramah ti khawp hian rinna darh sarh hi a piang a nia. Ephraim-a'n maicham a tihpun hi a tana tha a ti em? A ti dik a ti em? Ti dik ti lo. A bawh chhiatna mai ni tia lo. Bawh chhe maicham hlir a nih hi. Tirhko Paula'n engtin nge a tih? Ka vah ka vahna ah maicham pakhat chungah hriat lo Pathian tan tih ziak ka hmu a ti maicham kha Zoram hi ni. Kan hriat loh Pathian hi kan bia lo. Kan hriat Pathiana chu bia ila. Kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Keimah a kal lo chu tumah pa hnen an thleng lo ang. A tihna hmunah hi chuan awm ila, ti nei nuai hi chuan kan awm dawn lo hrim hrim. Lalpa pakhat rinna hmun khat baptisma hmun khat Hebrai ziakah kan hmu a. Mahse chu pawh chuan min kaikhawm thei chuang lo. A chhiar zawng kan chhiar taima lutuk Bible te pawh hi maw? A sawi pawh kan sawi taima. Mahse kan kan sawi hian keimahni ah hian nun min pe lo. Sawi thiam ah kan tlak, sawi taima ah kan tlak, kan chhiar taima. He lehkhabu ah hian nunna awm inring a inchhiar thin a thlangah engtin nge tih? Mahse nunna nei turin ka hnenah in lo kal duh si lo a tia lawm. Chhiar taimak ringawt hi a pawm lo. Hriat ringawt leh sawi tam ringawt hi ni lo. Nunna nei tura ama hnenah kala a thupek zawm a ngai lo. Chumi zawm tur chuan a zahthlak a thing tawh. Ephraim-a chu hmul tuakin a bawh a, a ti a ni. Lal Solomon-a hla chuan engtin nge a tih? Ka hamna chu ka nalh a ni, a ti. Chuvangin kan Lal Mesia Elohim-a hmel chhe lutuka kan hmuh tlat lai hi ni. Hang hmel chhe lutuka kan hmuh vangin kan bel thei lo. Ephraim-a chu hmul tuakin a bawh. Vawiini ah hianin kan ngaihdan hi a changkang tawh lutuk a, kir lehna hun chance pawh awm mahse kan kir thei tawh lo. Niin a em tawh lo a ti Pu Chhawna'n. Fapa tlanbo lo kir lehna hun a kir lo chu niin a em tawh lo. He Lalpa taksa tlanna Lalram thar chu thlung hlui pawh ni se a thar vek a sawi ngai tawh a, kal liampui tawh pawh kha thar vek a sawi ngai a, Thuthlung famkimah lo chuan Pa Elohim-a hi a lungawi si lo a, tunah hianin i ban ka nei ta a ni. Ka ban atang hian kut zungtang panga hi awm turin Pa in a ruat a. Chu ang chiah chuan amah Ephraim-a a ro a lo ropui a, taksa tlanna a lo kal theihna tur kalkawng leh. Thuthlung vanram chahbi kha a lo dah a kha zaniah hian taksa tlanna Lalram thara kal duhtute tan an kal theihna tura Lalram chanchin tha famkim hi puan a ngai si lai hi a buaithlak kan ti dawn nge a har bawk sia. Lalpan pawm thei tura a tite tanah lo chuan thinlung a hawnsak te tanah lo hi chuanin kan pawm thei dawn chuang si lo a, chuvang chuan thu hi tam lutuk a ka chang thei bawk chiah, a lo rei tawh viau nge pawh ka hre lo a, chuvang chuan zanah hianin i a lei lutuk loh nan tawp dawn lampang te pawh hi han kan hnaih chho turah ngai la, thu thlip hma tur atanah chuan Thu tisa lo changa hi fapa tak ni lovin Pa Elohim a tho kha a ni a, thlan atanga lo tho leh Thlarau Thianghlim hunah kan ding a, chumi Pa Fapa Thlarau Thianghlim hmingah chuan Messia hi a hming khaikhawmtu a ni a, chumi Messia direct chuan kan tawngtai hi a lo pawimawh ta a, tunah hian Lalpa chawlhna Sabbath a ka awm hian, Aw Messia ka Lalpa, I hnenah ka rawn dil e, ka ti thin a ni. Mahse, tunah chuan pa in min biak leh na chuan i pa chu Thuam Liana a ni a, i pa i biak khan ka pa Thuam Lian i ti ngai em ni? Ka pa i ti mai a ni lawm ni? Chuvangin ka pa min tih la tawk tiin Pathianin min rawn be leh ta a nih chu. Chuvangin Pathian hian a be ve thin cheu em? Puitlin lam pan tur hian pa hian zirtirna nangmahniah hian a rawn pe ve thin em tiin ka zawt duh cheu ni. Vawiinniah hian kei chu pa hian keimah hian thu hi a rawn thlak thleng zat zat zel a chu pa ka koh dan te pawh tunah chuan ka pa ka ti tawp mai ni. Ka pa i Israel te Pathian ka ti tawp mai ni. Amah leh keimah inkar kha kan chiang tawh ni chu. Amah leh keimah inkarah khan inhriat thiam lohna, inhmuh pil hena awm tawh lo vangin pa pawh khan keimah khan a rawn duh strict ta a kan ti dawn nge, a rawn duh zim tawh, kawngka zim a rawn ti puitling tawh. Chuvangin ka pa Messia tih kha A hming va lam kher kha pa chuan keimah chuan a phut tawh lo nih chu. Chuvangin ka pa min ti rawh a ti a ni. Chuvangin vawinia hian ka pa Elohim-a kaihhruaina ropui tak he hun tawp lam tawh a, nangmahni kar ka u leh nau he Zoram dung leh vang leh a piah lam te pawh aniang He taksa tlanna lalram thar lo ding tura thuthlung famkim puang thei turin Lalpan a fanu tak thei Pupuia pawh finna te lo pein YouTube lamah te pawh channel lo siam theiin Lalpan i a lo ruat te hi ropui ka ti a lawmawm hi ka ti a. Kan Lal Messiah chuan khawvel zawng zawngah kal ula chanchin tha hi hril rawh u a ti a ni. Chu chanchin tha hrilh theihna tura Lalpan Pupuia hmanrua lo hmang te hi ropui hi ka ti a, lawmawm hi ka ti a, ka hlim em em a tunah hianin ih ka rilru hian aw thla te hi chu nei ilang aw thla in thlawk ila van boruak ka tang te khian Lalram chanchin tha hi hrilh ila tih hi ka ngaihtuahna hian a nasa thin lutuk a ni. Chu ka ngaihtuahna ti hlawhtling turin Pathianin Ih, a hmuh pawh la inhmu ngai lo, a hmel pawh la inhre ngai lo a hi. Tihian Pathianin unau chhul khat kual ni turin min han suihkhawm thei ropui hi ka ti a, ka lawm tak meuh meuh a. Chuvangin zeina thu kan han sawi tak a te pawh kha mihring ngaihtuahna leh finna atang hi chuan kan hmu thiam thei dawn chuang lo a. Chuvangin Lalpan a hmangaihte rama buatsaih chu khawvel Kanan ram ai pawh nuam zawk Taksa tlanna Lalram thar hmu thei turin zainina kan thusawi lo ngaithlatute zawng zawng hi Pa Elohima'n thu tak leh thlarauin kan zavaiin a tharin min pawl theuh rawh se. Amen. Hallelujah. A lawmawm thin e, nangmah i khat liam a i tang bawk a, a ngaihnawm bawk e. Pathian in awmpui zel che rawh se aw.